Pathian thu i ngaithla ang u. Chanchin tha Marka ziak bungruk chang 35 atanga 37 thleng thu lar tak mai mipui sanga hrai chanchin kha a ni i ngaithla ang u. Tin, khua chu lo tlai hle a, zirtirte chu a hnenah an lo kal a. Hei hi thlaler hmun a ni a, khua pawh a tlai tawh si a. Anni ho hi kan kiang vel lovah leh khuaah te kalin an ei tur eng emaw tal an lei theih nan kal tir ta che, an ti a. Ani erawh chuan an hnenah, Nangmahnin ei tur pe rawh u, tiin a chhang a. Tin, anni chuan a hnenah, Chhang duli zahnih man va leiin ei tur kan pe em ni ang? an ti a. Lalpan kan za tan a thu malsawm rawh se. Amen. Lei mipui sanga hrai thu hi Beginners Department atanga tute pawhin kan hriat a ni a. Bible ah hian chanchin tha ziaktu pali te hian an ziak vek a, an ziak dan erawh chu a inang hliai hliai chuang lo va. Marka ziak kan chhiar a, Marka ziak hi chanchin tha bu pali te zingah hian A ziak hmasa ber tin ziaktu dangte pawh hian source ah an hman a ni tiin mithiam ten an sawi a. Johana ziak erawh hi chu Synoptic Gospel an ti a, ih a theology te pawh a danglam a, mipui sanga hrai a ziak dan pawh hi Johana chuan Ih, ama kut chhuak liau liauin a theology mil zawngin a ziak a. Marka ziak behchhan hian kan sawi dawn a. Tin, mipui sanga hraia kan la Isua tawngkam pawimawh tak, Nangmahnin ei tur pe rawh u tih lai taka kha kan thupui tur chu ni a. He thu hi a har ang reng khawp mai a, ka rilrua ka hriatfiah dan leh a lan dan angin kan puang chhuak dawn a ni. Nangmahnin ei tur pe rawh u tih a ni. Hei Lal Isua leh zirtirte kha Tihdamna hna thawkin khati lai hunah khan an vak an vak a, Marka ziak kan chhiar hian chaw tak ngial pawh ei hman lovin zirtirte khan mi tihdam tur an ngah a. Thlalerah khatiang khan miin an rawn pan khawm thin kha a lo ni a. Khatia chau tak maia tihdamna hna an thawh lai khan An ang kalsan dawn a, hetah an lo phei a, Bethsaida khawdai lam rawn panin Galili li dil vaukam thlaler hmunah hahchawl tura lo kal ni awm tak an ni a. Mahse mipuite khan an rawn zui zel a ni, a hlawm hlawm khan. Tin, hmeichhia leh naupangte pawh an tel tho mai. Chutah chuan thlaler hmunah Lal Isua'n crusade an nei leh rih a ni. Chau taka rawng an bawl lai khanin thlaler hmuna crusade an neih hi inkhawm pawh an tam hle a, patling hlir sang nga an tling a, naupang leh hmeichhia chhiar tel lovin tih a ni a. Naupang leh hmeichhia chhiar tel phei chuanin A sing tel an ni ngeiin a rinawm a. Tah chuan Isua'n thu an sawi kha a thusawitu tui bawk, ngaithlatu tui bawk an bang hlei thei ta lo a ni awm e. Bible hian an tan hun a sawi lo va, khua a tlai tawh tih a sawi a. Chawhma lam atanga tan an nih phei chuan an inkhawm rei hle ang. Khua a tlai tawh a, ril a ṭam tawh a. Khatiang thleng khan Lal Isua'n thu a sawi a ni. Tin, Lal Isua hian. Amah pawh a ril a ṭam tawh nge? Mipui ril ṭam a ngaihsak nge? Zirtirte pawh hian a banga lova emaw khua emaw ei tur lama ṭin darh tir turin Isua kha an ngen hial tawh a ni a. A mangan thlak hle ang zirtirte tan chuan mipui sanga ei tura kha an lungngai a ni. Isua hnenah an va sawi a, Hei thlaler hmun a ni a, tilai hmunah hian kan awm rei tawh khua pawh tlai dawn tawh a, mipuite hi Ei turin ṭin tir ta che, an ti a ni awm e. Chutah tak chuan Lal Isua'n a lo chhanna hi, Nangmahnin ei tur pe rawh u, a lo ti fak mai a. Zirtirte khan an ipte an dap a, mipui sanga ei an nei lo. Tin, an pawisa bag an en a, mipui sanga ei tur leina khawp sum an nei lo. An bang ang hle mai. Isua'n nangmahnin ei tur pe rawh u, a ti tlat bawk si a. An mangan sia Lal Isua'n a hria a, zawhna a zawt ta a. Enge hetah hian ei tur in neih reng reng? a ti a. Zirtirte chuan chhangper panga leh sangha pahnih chiah kan nei ni, an ti a. Marka te, Mathaia te, Luka te chuan chhangper panga leh sangha pahnih hi zirtirte lo kawl ang khan an sawi a. Johana erawh chuan Naupang in ei tur a lo pai, Andria in a va hmuh fuh ni khan a sawi a. A enga pawh chu ni se, chhangper panga leh sangha pahnih chu mipui sanga ei tur chuanin a tawk lo tih chu hai rual a ni lo a, pakhat ei atan pawh a tlem hle a ni a. Amaherawhchu zirtirtu khan Isua khan, Ka hnenah rawn la rawh u, a ti a. Sangper panga leh sangha pahnih chu Isua hnenah an rawn la a, van lam enin mal a sawm a, mipui sangna ei duh tawk a neih hnuah bawmrang sawm pahnih ei bang ruh hial khawp ngaiin An puar ta a ni tih kan hria a, chu chu a history tlangpui kan hriat hnu vek kan sawi thar leh duh chu a ni. Le kan sawi duh berah chuan nangmahnin ei tur pe rawh u tih lai tak kha kan thupui a ni a. Hei hi tunlai kan khawvel nen hian a inhmeh hlein ka hria a. Hei Covid 19 hripuiin min ti buai a, ei tur tlachham te mi tam tak kan awm a, ram zau zawkah phei chuan rilṭama thi te pawh eng emaw zat an awmin a rinawm a. Tunlai thil awmzia nena hmeh belin ka rilru a, ka ngaih pawimawh dan angin nangmahnin ei tur pe rawh u tih hi sawi kan tum a ni. Covid 19 hripui mai ni lovin hei kan ram phei chu ramri buai ten min ti mang ang a, tin Myanmar ram atangin kan unaute Raltlanin a sang tel fe an lo lut a, khaw thenkhatin chu chu buai takin an lo chawm a. Hripui avangin kan inkhawm thei lo va, quarantine-in mi tam tak englai pawhin kan awm reng a. Tin hri avangin mi zathum dawn lai kan thi tawh a. Hna kan thawk thei lo va, inkhawm theih loh chu sawi loh, rilṭam mang ang ei tur nei lo te hnenah mimal ten ei tur an pe a, NGO ten ei tur an sem a, sawrkhar ten sum tam tak sengin khatiang kha buaipui a. Tin, Kohhran hoten mahni bial theuhah mahni Kohhran chhunga mite ngaihsakin ei tur sum leh pai te pein Khatiang khan kan phek buai tak meuh meuh a ni a. Chung zawng zawng karah chuan Lalli chuan nangmahnin ei tur per u tih kha a dik mang e aw. Hna thawk thei tawh lo, sum leh pai pawh thawk chhuak thei tawh lo. Lockdown hnuai awm reng te kha kan intanpui tawn a, ei tur kan inpe tawn a. Thingtlang kilkhawr zawka mite pawhin khawpuiah an hnah an neih chhunte rawn thawh khawmin motor-in an rawn phur a, a hmuhnawm em em a, ringtute induhsawk sak tawnna runpui he Covid 19 hian a rawn hring chhuak mek a ni a. Tun hi thatna lantir hun, tun hi takna lantir hunah Lalpan min siamsak niin ka hria a. Biakinah huhovin Pathian kan fak thei lo, hla kan sa thei lo, thusawi kan ngaithla thei lo. Mahni inah kan tawm a, amaherawh chu ngawih hun a awm a, tawng hun a awm tiang deuhin he kan ram dung leh vang tan hian tun hi thil phal hun, intanpui tawn hun, huhovin Pathian va fak luai luai thei lo mah ila, mahni awmna hmun theuhah Kristian nun takna kan lantirna hunah Pathianin he hripui hmang hian min chawlhtir niin a lang a. A hun leh a hmun a zir zela kan Kristianna hi kan tih lan hun tha hi kan bawhpelh loh a ngai a. Mizo Kristiante fiahna te pawh niin ka hria a, nangmahnin ei tur per u tih hi. State dangte aia danglam bik tur kan ni em? Ni e, engvang maw kan tih chuan Kristian ram kan ni a, khawtinah kal ila biakin lian pui pui a ding fuk a, thlarau mi leh thuhriltu kan tam em em a, kan thil pek te lo pung zelin He Mizoram Pathian hnathawh ropui tak hi mit a hmuh theihin a lang a. India ram state dangte chu Kristian an awm mang lo va, heng hripui leng karah intanpui tawn te, midangte tana malsawmna ni tura a taka nunpui te pawh kha lo tlem deuh pawh ni se, keini Mizote hi chu kan danglam tur a ni. Biakin a inkhawm thei lo mah ila, kan neih sum te kan la kawl chhun te hmangin tlachham te nena kan insemna nangmanin ei tur pe ro tih lai tak hi hei kan beirual thupui kan zawm dikna tur a ni. Ṭampui mitthi hian unau a kai chhuak an ti a, Mizo thufing chuan. Hetia a vang za taka hlim taka kan nun del del chuan inkhawngaihna te inhmangaihna te a lang teh vak lo. Khawngaih ngai an lo awm hian, tanpui ngai an lo awm hian tlampui mithiin u leh nau a kai chhuak tiangin mi tak chu an lang chhuak thin. Kohhran tak chuan a zia chhuah thin. Mi tha chuan a zia a chhuah thin. Thim thim zia chu engah engin a ti lang a. Mi huaisen chu tap chak a hriat lo va, sakawlh leh mi kawlh hma a lang a. Hetiang ṭampui mitthi hripuiin a min tihbuai mek naah hian Mi tak an lo lang dawn. Kristian ram kan nihna kha pho chhuah a ni dawn. Intanpui lova mahni seh seh mual hranah ti a, kan tlat darh sung sung chuan kan biakin lian pui pui ten awmzia nei lo ang. Kan thusawi thiamna te, Pathian faka kan lamna leh Hallelui kan pek zawng zawng te hi awmzia nei lo ang. Chuvangin tun hi ngawih hun a ni a, intanpui hun a ni a, a taka kan nun lan chhuah tirna hun. Nangmahnin ei tur pe rawh u, ti a. Kan Lalpan kan ram tana Kohhran ho thuchah a rawn sawina hun a ni tlat a ni. Mizo thufingah chuan sem sem dam dam ei bil thi thi an ti thin a, chu chiah chu a taka kan lantirna hun a ni. Eng ram nge kan nih, Mizote eng mi nge kan nih tih hi ringlo mite pawh hian an hriat hun a ni. Kan sawi tawh ang khan Myanmar rama kan unaute raltlan hi an lo chhuk a, heng zawng zawng te hi an lawm em em. Mizoram chu Kristian ram an nih nang takin khawngaihna leh hmangaihna khatin NGO, yma Kohhran ho zawng zawng ngaihsaknaah hian lawmthu an sawi a ni. Engvang nge kan tih chuan Isua neitu kan ni a, tlachham te hnenah ei tur petu tur, riangvai te hnena chanchin tha hriltu tur, vut aia pangpar thi hrui te, lungngaih aia hlimna hriak te, nguina thlarau lam aia fakna silhfen te an hnena pekah Zion-a lungngai awm tur awmte tan Lalpan min tir a ni kan ram hi. Chuvangin Kohhran te pawh hian nangmahni nei tur pe rawh u tih hi nasa takin Kohhran sum committee ten an hmang tawh a, hei aia tam hian a tul mai thei. Engchen nge he hri hian min la tihbuai dawn tih kan sawi lawk thei lo, mithiamte pawn an hre lo. Hei ai lo zual zel dawn pawh ni se, kan tang ral raih ang a, he kan ram dung leh vangah hian milem bia kan tih te tanpui ngai lovin keimahni leh keimahnian ei tur kan inpek hi he kan thupui hian a keng hle mai. Chu chu Lal Isua pawh hian A thupek a ni. A zirtirte leh amah zuitute hnenah hian midang tana nung turin tlang chunga Lal Isua thusawi Mathaia bunga kha chhiar chhuak vek ila, midangte tana inhmang ral raih tura thupek pawimawh tak tak vek a ni. Hmelma te pawh hmangaih turin Lal Isua'n thu min rawn a ni. Tun hi inhmangaih hun a ni. Tun hi thatna lantirna hmun tur a ni. DL Modi chuan ni khatah vawi khat tal midang chunga thil tha i tih loh chuan chumi ni chuan i nung lo a ni tih a. Hei hi ngaihtuah ang u. Tawngtaiin emaw, thil pekin emaw, Anmahni tana thil tha tih sakin emaw, vawiinah hian midang tan thil tha nilenga kan tih hauh loh chuan vawiin hian kan nung lo tihna a nih chu. Chu chu Lal Isua zirtir dan nen pawh a inhmeh a ni. Mahatma Gandhi-a India hnam pa khan A tum ber chu mit zawng zawnga mittui tla hruk hul hi a ni an ti a ni. Kan ram mittui a tla mek a ni tunah hian Covid hripui avangin kan tap a, mahni chhungte thi ngei ngei pawh an ruang kil thei lovin mi tam tak kan awm a, tunah pawhin a sing chuang damdawi inah Force-a te kan awm a, quarantine eng emaw zat kan awm a, kan khua har kan mittui a tla. Mahatma Gandhi-a thil tum ang hian mit zawng zawnga mittui hruk hul hi Lal Isua duh zawng a ni. Nangmahnin chanhai riang vai te hnenah ei tur pe rawh u. Thlaphang te hnenah thlamuanna thuchah sawi rawh u. Nei lo te hnenah pe rawh u tih hi Lal Isua'n thu min chah chu a ni a. Hetiang ngaihtuah ila direct hian Lalpa rawng hi a bawl theih miah lo nia. Entir nan Pathian hi thil pe duh ta ila kan ipte atangin cheng sang khat phawrh ta ila. Hring hranin Pathian kha va pek theih loh, direct in a pek theih loh. Ramhnuaiah kal ila, tian vawrh vak ila, kha Lalpa ti ta ila, Pathian khan a la miah lo vang. Ramhnuaiah a tawih ral mai mai ang. Rawngbâwl dan ṭha ber chu kan unaute chunga kan pek hi Pathian pek a ni. Lal Isua'n, Heng mite ber chunga in tih chu ka chunga tiin ni e, a ti a. Nakinah nikin nia pawh hian ka pa voh bik teh u a tih tur te kha chu ka dam lovin min kan, tan ina ka awmin min kan, saruak ka nin puan min sintir a la ti dawn. Tuna Covid 19 avanga harsatna tuar te an hnaih in emaw, sum leh pain emaw, eng emaw tia kan va tanpuina thelhlo te te pawh kha lawmman a la nei vek dawn. Lal Isua damlo kan kan a ni. Saruak puan kan sintir kha Lal Isua'n ka pa vuh bik teh u a tih hun turah a lo lang dawn. Chuvangin nangmahni nei tur pe rawh u tih hi kan ram tan tunah hian a pawimawh zual hle mai. Direct in rawng a bawl theih loh kan tih kha midang kal tlang lo chuan Carlos a hla pakhatah chuan heti hian a inziak a. Ka thlarau ka zawng a, ka hmu zo lo va. Ka Pathian ka zawng a min min relh ruk san zel bawk si a, ka unaupa ka zawng a, an pathumin ka hmu thawt a ti a ni. Chumi awmzia chu Pathian hi tian ah direct in midang tel miah loin Lalpa i tan ka inpe, vawiinah hian i tan ka inpe, naktukah pawh ka inpe tiin awm ngaiin awm ta reng ila a sawt miah loh. Pathian khan min relh ruk san ang. Amaherawh chu midang ka unaupa ka zawnga'n pathumin ka hmu a tih ang khan ka unaupa chunga thil tha ka va tih khan Pathian ka hmu, ka thlarau ka hmu, ka unaupa ka hmu, an pathumin ka hmu a ti a nih chu. Chuvangin nangmahni nei tur pe rawh u. Mite tanpui ngai tanpui turin Carlos-a bawk hian a ti hian a sawi a. Midangte tanpui nana ban phar ngai lo chu Pathian faka a ban phar hi dawt a ni ti tawp mai a ni. Hei biakinn ah kan inkhawm a kan theih lai khan keini pawh kan lam tual khat khat hian tin kan lam mup mup a hla kan nawn tluk tluk a nuam in a hlim awm a Lalpa a ropui a inkhawm bang tur te kan hreh ngawih ngawih a hla sak tawp tur te kan hreh ngawih ngawih a kan hlim hle thin a ni kha tirh o. Tunah hian kha kha kan thei tawh lo lam tual a ban phar kan thei tawh lo. Amah tun hun hi midangte tanpuina tura ban phar hun a ni. Thil peka ban phar hun a ni. Thatna ban phar hun a ni. Mi chanhai riang vai te ei tur nei lo te pe tur atana kan sum leh pai hmanga ban phar hun Lalpan min kawhhmuh a ni. Midangte tanpuina ban phar ngai lo chu Pathian faka ban phar hi dawt a ni ti tawp mai ni Carlos a khan. Chuvangin he hun hi hmang dik ang u Kohhran ho ten ringtu kan nihna hmun atang hian Albert Schweitzer a kha a ropui em em na chu i doctorate degree chi thumah a la a ni. Doctor of Music a ni a, Doctor of Philosophy a ni a, Doctor of Religion a ni a. Doctorate degree chi thumah a la thawt mai a ni. Khatiang kha an vang viau ang khawvelah hian mi ropui chungchuang bik an ni tihna a ni a. Chuti chung chuan medical doctor zir a la tum ta a ni. A chhan chu chanchinbu ah hei hi a chhiar a, Gongo ramah mi chanhai riangvai, sai na seh tanpuitu nei lo te. Damdawi hmanga tanpui thei in awm chuan Pathian kohna a ni ang tih kha a chhiar a. A rilruah khan a lut ta tut tut mai a, E, Gonggo ramah ngawpui hnuaiah chhawlbuk hnuaia mi chanhai te tanpui turin doctor hna ka zir leh dawn a ti a. Kum sarih zir tur a inbuatsaih a. Interview board ah a va interview chu an nin an lo hre si. Hei doctorate degree chi thumah i la tawh a, he medical doctor hi enga ti ngei la beisei fo? I rilru a kim lo a ni lo maw? An lo ti hial a ni. A hotupa ber phei chuan a chhuah hnuah psychiatrist pan tir ila tha lo maw kha pa kha a ti hial a ni an ti a ni. Mahse doctor zir tur chuan an la ta tho va. Kum sarih chhung doctor a zir hnuah khan piano a keng a, damdawi kha Gonggo rama mi chanhaite tana a ka a theih tawkin a awmna atanga mel zanga a pan nal nal a, tah chuan kum 40 chhung rawng a va bawl a ni. Saina seh, khawsik leh natna chi hrang hrang tuar a zing thaw tanga zan mut hun thleng hian a enkawl a. A intihhlimna neih chhun chu a piano ken kha a ni. Damlo enkawl zo mut a chhuak tawh tihah khan Pathian fakna hla saina dawhkan a piano a tum a, muang fan ruin Pathian fakna hla a sa a, tichuan a muhil thin a. Zinga thawva a kawngka chanhai riang vai an lo pung khawm a kha kha thawk leh ngat ngat a. Chutiang chuan kum 40 chhung tal tap a awm a ni. Vawikhat chu a piano tum kha a tawp thut mai a, laklawh deuh khan ni danga zan danga tih loh ang tak khan a tawp thut mai a. An thenawm pa chuan zaina kan pu piano tum chu a tawp dan a dik miah lo mai. A bang awngah tian a va bih thla dek dek a, Albert Schweitzer chu a piano-ah tian a chal a nghat a, tian a zang phar a. An thenawm pa chu a va lut a, a lo thi der tawh kha a lo nia. Engvang nge thih an tih chuan a thawk rim lutuk. Midang tan a inhmang ral lutuk. Midangte ei tur pe tur khan ama ei tur pawh ngaihtuah chang loin ama thiamna pawh a hlawkna pawh tel chang loin Gonggo ram tan a inpe ral tap a. A thi va hmu hmasa ber tu ringawt pawh Albert Schweitzer Prize a dawng a ni, an ti. Chu chu mi inpekna a ni. Keinin biakina inkhawmin tiang kan lam hup hup thei hrih lo. Lam chak a zat zat tur pawh ni hrih lo. Tun hi ngawih hun a ni. Mahni awmna hmuna thil phal hun a ni. Mahni awmna hmuna ei tur per u tih kha zawm hun a ni. Chum hmunah chuan Lalpan min la dah hrih. Nakinah heng te hi a kiang ang a, Pathian bikinah chuan tian kan la lam leh hup hup dawn a. Phun hun a ni lo tun hi. Chuvangin langnin ei tur pe rawh u. A pawimawh em em a ni. Efesi bungka chang chang sawm pahniah chuan a ropui puan chhuahna in nihna turin tih kan hmu a. Hei TV a advertisement fakna kan ngaithla thin. Bungrua an rawn fak a, an sumdawnna te an rawn fak a, rawn pan ve rawh u chutiang khatiang a tha ber chi, a tlawm ber chi an tia kan en thin. Keini ringtu nang leh kei hi khawvelah hian kan Pathian hian min dah dan chu advertisement atan a ropui puan chhuahna in ni e ti tlat kan Bible hian. Kan kalna hmun apiangah Pathian ropui puan chhuahna, Pathian advertisement kan ni a. Lal Isua duh zawng ti tura khawvelah hian awm kan ni a. Chu che chu zawlnei Saibung 43 chang 20 khan ka mi, ka mi thlan te. Mi fakna tilang tura ka siam te in ni a ti. Lalpa mi thlan te kan ni a, Pathian ropui zia tilang tura he khawvel hremhmun dai dengah hian hun kan ni. Chuvangin India ramah hian Lal Isua thlenin van ramah hian India ram state te zinga pakhat kan ni a, India ram pumpuiin Mizo te in hmangaih zia, in duhsak tawn zia, an in unau zia, hnam hnam dang pawh thlir lova Pathian hmangaihna an lantir zia hi lehkhabua ziak tham khawp a nun hun a ni tlat. Nangmahnin ei tur pe rawh u. Myanmar rama kan unau raltlan silefen nei lo lo kal zawng zawng te pawh hi i kawr hak sen lo kha theh chhuak rawh. In tanpui tawnna hian kan Lal Isua duh zawng a hrilh a, chu chu ban phar a kan lamna a ni. Chumi hmunah chuan Lal Isua'n mal min sawm dawn. China lamah hian ring lotu an tam em em mai a, missionary ten lo an nei ve a, leilet an nei ve a, ring lo ho te nen tui kawng an inchawm a ni an ti. Hmanah khan tui kawng an inchawm a, tha lah chuan tui hawng a lo tlem tawh si a, Ring lo ho khan tui tam zawk kha an lo lam an hawn tir a, ringtute lo lamah khan tlem te an hawn tir a. Kristian te ringtute khan va feh ve khan ring lo ho tih dan an va hmuh khan e thatna lantir hun a ni e tiin tui zawng zawng kha an lo lam a tlem te hawng pawh kha an khuap ping a ring lo te lamah an hawn tir vek mai a. Ring lo hawn va feh ve leh khanin an check tlawk tlawk mai a, nimin khan Kristian te an va feh a, hetiang hian an lo lam an ti kang a, kan lo lamah tui zawng zawng an luan tir a ni maw? An mit tui a tla a, an bukah i kal ang u an ti a, an bukah khan an va kal a. Hei in thil tih mak zia hi kan hmu a, eng Pathian nge in biak an ti a. Anni chuan Lal Isua chanchin an lo hrilh hrep mai a. Misual tana tawrh zia te, a inpek zia te, kraws a thih zia te, keini a zuitute pawh hi chu Lal Isua thatna chuan min hneh a, min ertute lakah kan sual thei lo an ti a. Chu leilet zauah chuan harhna thleng ta a, biakin a ding ta a ni an tih chu mawle. Chu hun chu tunah hian kan thleng mek a ni ti rawh u. Nangmahni nei tur pe rawh u, thatna lan ti rawh u. He hun khirh khan takah hian in thil ti te min an hmu anga in pa van ami an chawi mawi thei ka ti Lal Isua khan. Chumi hun chu tunah hian kan thleng mek a ni. China ram Kristian te ang khan hri vangin hliam kan tuar mek a, eitur nei lo mi mangang chau leh hrilhlo avanga harsana tawk zawng zawng te tan hian nang leh kei hian tih tur kan nei a, chu chu kan Lalpa thuchah a ni. Chhangper panga leh sangha pahnih sanga ei khawp a ni lo. Mahse Lal Isuan ka hnenah rawn la ro a tih khan mipui sang ngaina a nei sen loh khan Isuan a ti pung. Kan ram hi kan rethei engmah kan nei lo, kan sawrkhar kan Pathia chuti khati tiin i phun lo ang u. Kan nei chhun hi Lal Isua hnenah hlan ila, tawngtai chungin thatnain in tanpui tawn ila, hnam dangpui kan ngai lo ang, kan in to delh vek ang. Chuvangin Pathian thu reng reng hi Pathian malsawmna kan dawn reng reng a sem tam piang hi an hlawk mai a. Pathian thu i rin khawl tum apiangin an tlachham a. Rin khawl tum lo a a puang darh a sem tam apiang hi an hlawk mai a ni. Chuvangin nangnin ei tur pe rawh u tih hi i mimal nunah pawh khan han ngaihtuah la, pek tur ka nei lo i ti maithei, taksa lamah pawh thlarau lam nunah pawh. Nangmah kha Isua hnena i neih chhun kha lan phawt rawh. Changpel panga leh sangha pahnih chu i nei ang. I talent te pawh a nasa vak lo a ni maithei. Isua tihpun turin lo kal rawh, tawngtai rawh. Chu chutang tak chuan nangmah ni nei tur pe ro tih kha nangmah in pek ral raih hunah khan hlawkna lo piang ang a, mipui sanga ei khawp keimahni atang hian a chhuak thei ni tih hria in He thu hi keimahni theuhah la lutin midang tan nung ila, keimahni nge in ei tur pe turin in buatsaih thar ang u. Lalpan kan zatan a thu malsawm rawh se.